When I hear class 12 mathematics unit 1 functions ti chunga various types of functions ti kha kan endona masaberin constant function kan endoni function a han type chi rang rang kha oma masabera chuan constant function kan endoni function chu function kan ti re hian a function from a to b ti kha kan zik lang kher lo nga kha chu omsa anga kan ngai don nia heti hian kan nei dani function chu a function f from a to b is said to be a constant function if every element in a has the same image in b. B akan image in ang ve kanai tur ni ti hian Venn diagram mangin lo en taila 1 2 3 ta hian 5 te lo ni tang se a element thok jong song hian b a hian image pakhat chen ve nei dani 5 hi an image ni tani heti hi constant function kan ti chu lo ni tani ta hian enternan 6 te hi om tel ta se constant function ni tho achan chu definition kan nei ber chu a ami te hian unique image an nei em ti khani tani 6 si chu poimo na nei to lo tina ni chu constant function kha ani ta tho tho tina lo ni tani chuan ti hian nei taila example a chuan f of x is equal to 5 lo ni tang se chuan f is a function from f of x is equal to 5 ni ta se f is a function from real number to real number lo ni ta ang se ani chuan ta hian en taila real number engpo kan mang thei tina domain a chuan 1 te mang taila 1 mang po ni la hi chu engma in change tu rom lo chu wan chu ni chu 5 ani don ni f of 2 po ni se 5 katiang khan engpo mang taila a domain am ya hian heta hian xi a hian engpo mangila 5 fi chu zel don ni hi constant function kan ti chu lo ni ta ni ole apanina chuan identity function kan en lenga identity function re reng chu ti hian kan denote thrin ni x is equal to x identity function kan en lenga identity function a re reng chuan x is equal to x tin kan nei thrin ni chuan eta ai hi om je chuan function hi a tangin a ve ka kal tin ani ta ni chuan identity function kan ti chu om je bera chuan fx is equal to x kan tiang chi hi identity function chu lo ni ta ni chuan example mangin petaila Venn diagram mangin 1 2 3 1 2 3 thik chi hi identity function kan ti chu lo ni ta ni a to a achan chu a image le pre image hi ai nang zel tur ni identity function a chuan image le pre image hi nang zel tur ni enternan 1 2 3 1 2 3 heting ti lo ni ta se 1 le 1 chu in ang ma se 2 le 3 hai pre image a 2 ni a image a 3 ni he wang hian identity function ani ta lo ni chuan chun identity function kan di re chun fx is equal to x tram ang chi hi alo ni don ta ni example a tian la taila let a is equal to 1 2 3 tian kan nei ta ni ani chuan f is a function from a to a such that f of x is equal to x ti mang hian fx a element thoi kan entani fx a element tur chu ti hian entaila f of 1 kan ena xi 1 kan man chuan 1 thaw chuak f of 2 ni chuan 2 f of 3 ni chuan 3 chuti ni chuan f a element thaw chu 1 ni chuan output chu 1 ni input a 2 ni chuan output chu 2 ni 3 ni chuan 3 ni Venn diagram a heta kan nei ang chi hi lo ni ta ni hi identity function kan ti chu alo ni vele ta ni ala tu chuan many one function kan en vele ang many one function kan en vele anga if f is a function from a to b f2 a function from a to b utile taila chutini chuan f is many one function entikange many one function ni ang ti kan en don chuan entikange many one function ni ang kan ti chuan a element pahniam mo a tamten image b a khan image in angan nein chu Venn diagram mangin en le taila a b a element to chu 1 2 3 4 ni ta se b element chu 1 2 ni ta se
ta hian mapping hi ti hian kal ta ang se ta chuan 1 le 2 te hian same image an nei ta ni 1 le 2 true or more than 2 elements in a element pahnih te hian same image an van nei ti na ni chu tiang bokin 3 le 4 te hian image kha pahnih thon van nei chuan chuan hei chu many one ti lo ni ta ni he ti lampang hi many pakhat ai tamatangin one a khana var relate puya image kha pakhat nei si in he ti lampang hian pre image pahnih om sia he tiang chi hi many one function kan ti chu lo ni ta ni example petaila ti hian example ha ai hian -1 1 2 nei la bi hian 1,4 nei taila function hi ti hian define taila f is a function from a to b such that f of x is equal to x square ti hian nei taila chuti ni chuan xi kan man theu chu heta xi kan man theu chu domain mi domain tur heng ho hi lo ni ta ni xi -1 kan man chuan xi -1 kan man chuan f of -1 chu eng kan nei f of -1 ni chuan -1 square ni chu 1 ni don ni chu tiang bokin f of 1 kan mang le f of 1 kan mang le a f of 1 kan man chuan e kan nei ang 1 square chu 1 lo ni le don f of 2 kan nei le chuan f of 2 chuan f of 2 ni chuan 2 square chu 4 lo ni vele don ta ni chu Venn diagram mang kan so chuan Venn diagram a chuan tiang kan lo nei ta ni a element pahnih -1 le 1 te hian b a hian image in ang han van nei ta ni 2 hi chuan image pakhat chau chu nei a ma se hetami hi image in ang nei ava ta ka wangin etiang hi many one function kan ti chu lo ni ta ni ta chuan a element -1 le 1 te hian engen nei -1 le 1 a om -1 le 1 te hian image b a hian 1 hin nei ta ni image in ang nei a chuwan chuan hei chu many one function kan ti khalo ni ta ni therefore f is many one function jing kan lo ni ta ni ole tuna chuan many one kan en zo chia one function kan en ve le ang ma mi bok khan f chu function from a to b ti lo ni le tang se chu ti ni chuan f is one function if a element te hian ek ti kangai 1 ani hun kan en don chuan a element te hian distinct element ni chuan element malte te khan distinct image nei tu ni example atiam pe sinang 1 2 3 1 2 3 a b hello en taila 1 hian a image hi 2 ni ta se 2 hian a image hi 1 3 image chu 3 ni ta se distinct kan ni chuan a hrang soina khan ni meta a element sang te hian b a hian element sang te hi hey image amal te nan van nei tina ni chu image in tom pakhat ma om lo he teng hi one function kan ti chu lo ni ta ni one function a hian zona pakhat om le thei ta a chu ti hian en le chinang 1 le 1 2 ta ni me chu 2 ni le ta se 3 ta ni me chu 3 ni le ta ang se hei hi one function ani thawang em ti hi lo ni ta ni Pasal hei kan definition kan en chuan distinct elements in a element sang te hian b a distinct image an nei chuan b a hian image kha san theu an nei chuan a mi te hian b a hian image a san theu an nei ta hian hei hian pre image nei lo ma se pre image nei lo kha definition a hian tel lo ni chuan hei po hi is 1 ani hei po hi 1 function kan ti chu lo ni ta ni ti hian 1 function kan ti chu kan lo ni ta ni chuan 1 ani ti proof nan hian hei hi kan nei vele ta ni function re hi 1 ni tur chuan f of x2 le f of x1 hi ain an re rengin x1 le x2 hi ain an angai ni f of x1 le f of x2 hi ain an re rengin x1 le x2 ain an angai hei kan nei chu lo ni ta ni ta hian Venn diagram mong bokin en le taila a hian 1 2 nei taila b hian a b nei taila tian lo ni ta ni f of x1 le f of x2 f of x kan ti chu hei hi f of x chu lo ni ta ni f of x kan ti chu hei hi lo ni ta ni chuan f of ta hian x kan ti chu hei hi x kan ti chu lo ni ta ni
ta hian one tur chuan hemi te pani hi heti om hi ngai kan ti ta ni tro ma se ta hian one a hian f of x1 le f of x2 hi lo in ang ta hlo tang se a le b hi in ang ta ang se ti na ni chu a le b hi in ang ta ang se chu mi om ji chu a le b in an chuan hi element pani anga je hi rem ta lo ni element pani anga ziak lo in hemi pumpui hi a top ang ten ziak taila chu ti ni chuan 1 tan le 2 tan chuan image chu a lo ni ta ni chu ti ni chuan pani tan 1 le 2 tan image chu a ni don ti na chu van chuan hemi kan en chuan many 1 afan ni mai om ve kan ti ta ni chu wang ta chuan 1 ni tur chuan hemi te pani hi ain an lo ngai le ta ti na ni chu x sami te hi ain an ve ngai f of x sami te hi ain an rengin x sami te hi ain an ve zelangai thil sang ani chuan many 1 a chang dei don thil sang ani lo ngai ta ni entinan tu na po 1 le 2 lo ni ta number in ang lo ni ta ni he hian a hi an image afani si chun he chu many 1 a chang dei don ti la lo ni ta ni chu wan chuan in hemi te pani hi thil thu mun an ni ngai ta ti na ni chu he hi 1 a chuan a proof 1 proof na he kan man na sak ber tur ni 1 function a khan example mangin ti hian lo pe don taila f is a function from real number to real number such that f of x is equal to x plus 1 hey hi 1 ani em ti kan endon ta ni 1 ani em ti kan endona 1 ani le ni lo chu ni sina kan proof na mang che khan tiang kan ti don ta ni let f of x1 is equal to f of x2 kan ena f of x1 ai chuan ta hian x1 tina lo ni don ta chu tin ni chuan f of x1 ai chuan x1 plus 1 ai chu equal to f of x2 ni chuan hi x2 tiang kan nei vele meang f of x2 ai chuan x2 plus 1 kan nei 1 le 1 ai cancel thei chu tin ni chuan this implies x1 is equal to x2 ti kan lo ni ta ni f of x1 in f of x2 equal piang in x1 le x2 ai in ang chu tin ni chuan range range ai image lampang mi kha ai image si ai an rengin pre image si ai ang vezel kha 1 ina soi chu ni ta ni image in an chuan pre image po ai an ngei ngai chu 1 kan ni khan ni ta ni chu tin chuan therefore f is 1 function tin kan lo ni thei ta ni 1 function f chu 1 function tin kan lo ni thei ta ni ole tuna chuan adang kan kal leang on to function a function f from a to b on to function chu function ka f from a to b a tanga b a function kha ti hian kan define na khalo ni tang se ani chuan b a element ti hian la chinang 1 2 3 1 2 3 te hian enge kan mamo has at least one pre-image 1 2 3 te hian pre-image an ngei tu ni pre-image nei lo thiang lo tin ani chu ti ni chuan hi an tian nan 1 minus 1 5 ti te lo ni tang se hele hi ti hian he ti hi lo ni tang se he tiang kan nei chuan on true function ani ti na lo ni ta ni ma se ti hian lo ni le ta se 1 minus 1 5 te 1 2 3 4 a b ti hian pre-image nei lo 4 hian pre-image nei lo ni pre-image anei lo ma se ti lampangin image an nei veka vai chu function chu ni nge ya ma se pre-image nei lo om chi hian hi on to function ni ta lo ni ta hian pre-image an vai an nei veka wangin hi chu on to function ni hei ero chu on to function ni lo kalai kha on to function a chuan kan thrit ngai lo ni don ta ni chuan on to function re renga chuan a hnung lampanga b set pani kan nei ya ama sa ka -1 -1 5 kan nei hnung zo 1 2 3 kan nei ta ni b om si chuan hi range lampang mi khani ta ni range lampanga hian b a element zong hi atel kim vek angai entinan ta hian 4 te om ta se 4 hi chuangot thelo 4 hian pre-image nei nge ngai entinan 2 te lo ni tang se kati kham pre-image anei zelangai ta ni chumi om je chu on to function re a chuan range of f chu
b nen hian ain ang zel don tin han tani achan chu b element ti engma chuang om a thian lo wangin o b element ti engma chuang om a thian lo wangin range sa khan b kha ani hal don tin lo ni tani o ti hian kan nei le thei ta a ho on tru a chuan thian kan lo nei tani f hi on tru ani don chuan fx is equal to y ti tham hi function reng reng chung kan nei dang khalo ni tani f hi on tru ni tur chuan y hian heta hian fx is equal to y nei thei turin there is at least one element in a chu x belongs to a kha ngei angai tani image heta mi hian image kha ani ngei ngai chu miom si chu from a to b a hian b a element te hian a hian pre-image an ngei angai tin halo ni tani b ami te hian a hian pre-image an ngei ngai antian an hi 1 2 3 ni ta se chu 4 5 6 ni tang se 4 5 6 te hian a hian pre-image an ngei ngai chu onto function a hian kan nei chu lo ni tani chuan chun onto function ani em ti kan proof nan chuan hei hi kan man ber tur alo ni don ta ani there is at least one element in a chu pre-image kan ti halo ni tani wala example la en le taila f is a function from real number to real number lo ti taila chuan f of x is equal to x power 5 ti ti lo ni ta se on to niam ti kan proof don chuan on to hei hi on to ani em ti kan proof don chuan eng ting kan nei ta kang let f of x is equal to y tin kan nei don ta ni f of x is equal to y tin kan nei don na chu mem se chu y is equal to fx tin kan nei a fx ai chu nei kan nei x power 5 falong ni ta ni x power 5 chu mem se chu y ai chu x power 5 kan nei a chu tin ni chuan hi extra ma kan change don chuan y power 1 by 5 is equal to x tin kan lo nei ta ni chu tin ni chuan therefore hi y power 5 is equal to x ti hi kan put chinang ti hian hetami hian kan put chinang kan put ta a fx om si chu f of y power 1 by 5 ti na lo ta ni achan chu xi y power 1 by 5 ani wangin fx chu nge equal x power 5 ani chu xi nge kan nei y power 1 by 5 chuan xi y power 1 by 5 kan nei a whole thing power 5 lo ni ta ni ti hian chumiam je chu is equal to y on trua chuan kan tumber tur chu fx is equal to y hei a om theim ti hi kan so tumber tur lo ni ta ni he thili a om thei chuan on to function ani ti na lo ni don ta a ma se he thil om thei lo hi om don ta ni chu types of functions are here a chi hran ni leta anexa kan le tur alo ni don ta ni ti chuan fx is equal to y ti tram hei kan se thei wangin therefore f is onto tin kan lo nei thei ta ni atiam ve khan onto ani ti kan proof nan chuan fx is equal to y ti tram hoi kan enanga ti hian y is equal to fx tiang kan putanga atopa fx is equal to y ti a hi kan nei thei chuan hemi kan nei thei chuan awm je chuan xi a hian xi a hian engemaw kan manin he ta y hi a chuak thei ani ti zong kan mo khan ta ni y kan ti chu hi enge niang image kha image khan eta hian pre image engemaw anei ngei ni ti kan proof nan chuan he kan mo kha lo ni ta ni chuan f is onto ani na chan kha enge niang f is onto ani na chan chu for it's y belongs to b there is xi chuan y power 1 by 5 ti hi tuna kan nei big chu lo ni ta ni sei chu zelang khir ngai lawa there is x in a such that f of x is equal to y hemi kan nei wang hian f is onto hi kan lo nei thani therefore f is onto kan lo ti thei ta ni ole tuna chuan ni cha kan soi to onto ni lo chuan enge ni ta ang onto ni lo chuan into function kan nei vele non ta ni tiang kan lo nei don ta ni into function
function from a to b a han lo en le tai la f su eng ti ka nge function su eng ti ka into ni ang into ni hun tur chu one element in b b a element 1 2 3 4 long ta se having no pre-image nei lo omin tina lo ni ta ni antinan 1 2 3 ta hian 4 hian pre-image nei lo 4 hian pre-image nei lo wangin hei chu onto function khan ni thei to lova into function kan ti kha lo ni ta ni chuan chuan hei hi into function tin kan lo ni don ta ni example la ti hian la tai la ai chuan tian nei tai la f is a function from a to b such that f of x is equal to x plus 1 ti hian nei tai la chu ti ni chuan a element tur ho chu nge ni ang fx a element tur ho chu fx a element tur ho chu 1 kan manin hei a to b ni wangin heta mi a hian a ho zong kha kan man thei ni don ta ni heta chuak turi b mi ni tur ni function from a to b ni wangin x a hian a mi ni tur ni chuan hemi answer kan mu chu kan output a hi b mi ni tur ni chuti ni chuan a mi chuan 1 kan puta 1 kan put chuan enge b a hian chuk don b a chuan 1 plus 1 chu 2 chuk don tina lo ni ta ni a hian 2 kan mang ve le a b a chuan 2 plus 1 chu 3 a hian 3 kan mang ve le 3 plus 1 chu 4 3 4 ti hian function chu kan nei tur chu lo ni ta ni om je chuan Venn diagram mangin ti hian en tai la Venn diagram mangin 1 2 3 b a chuan 1 2 3 4 kan lo nei ta a chu ti ni chuan 1 le 2 2 le 3 3 le 4 ti hian kan nei ta ni 1 hian pre-image anei ta lo ni 1 hian pre-image anei lo chuan chuan hei chu onto function ni lo into function ni ti khan ita ni mase hetiang chi answer a hian a chana hi tunami anga hetia zewak khi anga I kher lawa ani lo ber pre-image nei lo ber hi kan hriat chuan kha kan mang mai don ni ti hian answer kan jek thei don ta ni ti hian answer a chun solution chu kan jek thei don ni clearly 1 belongs to b does not have pre-image in a hian pre-image nei lo 1 belongs to b hei hian a pre-image anei ta lo ni chuan chuan in he function hi therefore f is into function tin kan lo nei thei ta ni ole tuna chuan atop ber tam bijective function kan nei vele a function f from a to b is said to be bijective function from a to b kha bijective ni ekti khuna nge bijective ani 1 1 ani a on true ani bokin hi bijective function kan ti chulo ni don ta ni chuan example a ti hian nei tai la ti hian kan lo nei ta ni a le b kan lo nei a function hi ti hian define tai la f is a function from a to b such that f of x to x plus 1 ti lo ni tang se f of x to x plus 1 ti lo ni tang se chu ti ni chuan f of x I x plus 1 ni chuan 1 2 3 2 3 4 f of x a heta x chu a mi kan ti ta ni chuan hemi x plus 1 pumpui hi b mi ni tur ni kan tia f of x a x a 1 kan man chuan 1 plus 1 chu 2 ni 2 chu b mi 2 hele hei hi te lo in relate ta a 1 image chu 2 ni chu tiang bokin x I 2 kan man le chuan 3 3 kan man le chuan 4 hei kan lo nei thei ta ni heting chi hi bijective function kan ti chu lo ni ta ni ole ka ti jong kha voina kan sir thei chu ni se clear tu te lo hlok pui ngai ka be se